Hop zau chanila kan lo lo ma che pasal tha kap moya bungli na sakmel rau thaleng ziak tu tluang te pa zo te atu ka chuan ma taka thawin apu te in lama chuan kap moya chu akala api le apate nu pui chu an lo tho to a api chuan tai te I lo ho to mo I va tho ma om ve alo ti a kap moya chuan ti tur poimo te a omem kalau puyang chau atia apate nu pui chuan en ma ti pui kan ngai lo ti khan lo om mai ro alo tia chuti lai chuan apu po aron tho meka kap moyan ti tur azon lai chuan api chuan aril ruin mei thai fa ani na alang ani hi ani rual chuan zinga en ma ti an tum ngai lo ania tai te ka van leina tak che ti in amit tui chu mi mu hlau takin akhap pher saka apuron tho chuak chuan taya ifa tho ma ve mole nizan imume ulawem ni vo in chu la cham ve ri ula kawan ti emo ipi le pu te po in an ngai ve via wangche keini ang thawin an thlahel ve don che ti la alang reng sia inu chanchin te po an hrecak ve khopang mumal takin in la in kom si lava in cham don chuan ai vunga po in uipa katalange ati kha atia kap moya chuan pu voin chu ka thian pa zabia ka po khan cham hial lawa wangin cham kan rot thuta ani kha atia chuti lai chuan apate fa pa no pangber mi pano pangchu ron tho chuakin nu ka e ka chuak aron tia anu chuan bu hak lok thak pa in lova eto ti in bu lok chu sumhun lama chuan a choi phaya no pangchu pon lama chuakin kai ten le sumhun chung thakin kar thing tuai an lam filora chuan a ek na zon bang chu an ek fo to na awangin an mong thianan an thliak ko deuh huau to a no pang in thiar thangma ma chu tre thotin anu chuan enge ni ti in anu chuan ring deuh tak hian abu den na atang chuan azota thangma ma chuan nu kan then omte ar pa son kamong aron chuk zela ke etha theilo ti in achanga anu chuan awa buai thak te e o ti pa in kota chuan achuaka ar not pa in lung achara hei hian I lo vom zel maidonia ti pa in apezo chu abu den na lama chuan alu san le ta a nakina chuan uipui hi e kailoi chungin anin bulvela chuan aron kala chuti lain vokpui no hruai chuan thangma ma ek chu a eizo zela wangin ar le uite chuan chang ve farma se an hoi hai hle thunga an sumhun bang a thliari rakta ka chuan a in thiar zo ti chu shilkher ngai lovin an se sa veka thing filora ek tang te po leifai ngai lova an leifai ngai heklo reilo te a uile arin anin chu fai le vek don thawa heng ek ei tu ui bok hian thanwong thenga an choi bang chu silmu mal lova sumhuna an tun le mai thina wangin an lo liak fai le vek mai dona ei dona tuya tleu le thuak khan cho akhor le thei mai dona ni kap moya le apu chu do thleng bula chuan an thua apu nen chuan an ti duna chumi tuk chuan mundanga leng lovin apu chu akoma apu chuan taya so banglai suzuki a an khamso isilai hon tur chu ania valala han en chinte ipa khan awan nei pui khopa ani khazong ipate hian atluk ve zo lova mindom hlum tu tura kangai ania kanlal khan khatia khoper asiam ta ka khan ani kha khodai ngul le thamuan tu tan ti in minron tao ta kha ania kho in naite kan ni boka in sang chang masalo khan akal ta kha ania rei avadam ta silova
falu hlau khan abora lang ti mol hi ka hlau thina nang ilo pian zana ka lom zia tak kha o I hmel le pumrua ka han en hian ipa chu ikum thei ngei ka bei sei tlatani mi in mei thai fa ti in an musit viau chepo ani thei ma se in dan hiam nan chuan mangdu suang che chapo tur chu ani lova ma se mi hnuaya in da reng tur ani ngai lo mi fa te ti thei chu kan ti thei vek ti hi hria ila I hmel en reng reng po hian tharhui inga ti hi ka hre theya I thei na hi midang tan puinan mangla mi te thamuan pui thamin inung don nia mi te chung tlak zong in tongkam mangai suang che atia kap mo ya chuan alo oril ruk le nei alo cha kem em thin chu ala a apu bula chuan thule in silai chu a han thlek vela a chang le atin chin thul a thiat dara arem khom le a chem fai hliau maya tuna chuan zabia ka pa silai a man sak zeu thin chu man sak angai to don lova a hlim to hle mai tuk chuan an kila thanvong thenga chuan an kil bial put maya alaya chuan chome chu khorin a sirden tena chuan cho an khor kol put maya no pang ho chu anu chuan mun sana akil puya an no pang berero chu apu kianga ati tlata wangin apu kilna bul kap moya ne na anin kara chuan akila an hna le sarep bible an mea atlang hun rem changa chuan sarep bol arop exat zeta tam hi an chop vum tan maya chome tui chu achom du apiang tan alaya chuan chome hualvelin ali chuak vek boka an chotli chu arei tak dewa chuan a in luan fin vek awangin chome tui chu anu deuh phut to a kap moya chuan chothial pa a asira sarep bol han pir thai chu tui ati in a choi po ati tui pha hle in a hria chutia ngai ngam taka khodang en chunga a cho a han bar le chuan a kianga no pang thang mama sarep ro chu a cho hai khom pa chuan alo hai tel chuni in a han bar tel le hlau maya thang mama tuin lai takania wangin a mulo hlau zoka han phor chuale chila ani silo thang mama tuin zo a han hoi chuale chuan a sasang chu adana alo om to lo ti sia in ringmang khe nga tap chungin apu ka sa abo atia a thut na kiang vela chuan azonga a musi lo kap moya chuan a hmom tel thu soingam to hek lo le aka a thial nuap lai chuan an kiang vel chu an han thlek vela a om lo ti hria teng chu an han zong kual der vela no pangla chuan ta banzai a rel thei si lo ada na la chu a hrechiang em mai si a e saktu berla chuan a zong ve mol mai si a anu ti ngai na hre lo chuan sarep dang chu a thuk phum le noka a pek le chuan a tap po chu a bang ve le tamaya kap vunga chu a tho nala kap moya po chu a sarep thial chu la thial niap chungin a tho zui ve ngala kap moya pi chuan taya iwa kham ma ve I puar lo topang kan nau hi a trabel lutuka I choi po ati tui don lo ani kha alo ti a anu chuan a poi thin ngot mai thang ma hi zong soisel le I hi anga thei lutuka choi lai ti hian kan buaile vak zel ani hi atia kap moya pu chuan no pang an soisel vak ngai lo alo tia thang ma pa chuan no pang hi in tuat lutuka in tuat khalo vekani hi choi laya atale chuan pona kada tawang tanga in alo ngai thareng dona ala bo dei dona nia alo ti vele a thang ma chuan apu minman lawang tiro tap tuau chungin alo ti ve a apu chuan man lawang tangai te chu khachunga anom ngam te ulo mai alo kal chuan ipatean avalum vat nei dona lom alo ti a thang ma po chuan lungmuang takin a choi chu a chun zom le ta a tuk thuan bar zo chuan zaluna chu apu te ina chuan aron lang tak taka
zan lama an soifiam na thu chu aron bo zui ani kap moya po chuan zaluna hmel mule ta ka chuan api le pu te hna chuan tho tur poimo an nei le nei lo chu zota apu chuan ti tureng ma a omlo nula thing phur chu zui ro atia isilai po hi kengla sakhiram tla po imumial mai thesin ipate khan silai mu chu ang mani po khan zena den kha ipa fungki kankol po hi aten theyang I hon ngal don nia alo ti zung zunga apate chuan silai mu le fungki chu aron pe a kol zala chempui chu akin an chuak ta zabia ka thlen in lam chu zaluna nen chuan an pana thler pui in pakhat lei ka puya chuan vai bel paktal tal chungin asilai chu amal chunga mutin alo hoi vawa kap moya silai pu chunga alo phei mu chuan alo nui saka zaluna chuan min lo ngak rei to em tu kina saitoni po ka hmua in thing phurna a khan kan ron kal don katia local veru I thian te kha ron hruaila ati kha ho u kochua I lo nga kang u atia kochua lampan chuan an pathum chuan anin zui pheita a zabia ka chuan a thian pa in silai akol ve ta chu alom pui kher mai a silai lekhi voitam alo mutoa azain akap thiam ani ti asia thom adim thiamin atuan rang hle ani ti po asia anni khoshiat tira tanga in kopchot ania athian sabeng le ai na pha pui ania wangin kap moya tluk zetin alom ve ani kochua an thleng chu midang po chu an lo om ve nual to a then khatero rei om loin an thian te an lo thlen to wangin an kal zela then khat an lo theng ve chau boka an nulanga te an lo then chuan an lo nui vara kap moya chuan nula saitoni chu zanlam ai ma khan a mel tha in asia saitoni thian te po chuan zaluna thian te chu an han mu chuan mel tha an ti in an kiang vela khosak chu an chak zek maya zabia ka ta thian ho chu an thlir vong mayani nuladang thingphur ve tur chulai hmuna lo om ve te po chuan mikhwal tlangwal pani lo om ve chu mel tha an ti in an lo thlir le veng thina saitoni ten an han bia chu a enga ma chuan an lo thi em ringota an nula nga te an lo thlen ta ka chuan nula ho thingphur na lama chuan an zuya nula te kalna lam chu ang kalna tur ania wangin an ni ramshelo chuan han pensan ngai na om heklo an nula zui te thinglak na hun thleng chuan an zui ve zela saitoni chuan kap moya hne na chuan thing min fompui zetla ti chuan iwak don nia atia an nula zui te hi pali an nia an tong du in fiam thu po an dua saitoni thian te zinga pakhat chu zaluna nen chuan an in holo viau ti anom dana chuan a hriata thing an fompo chuan an kal sang deuh nal bika an thian te chuan engma soisan lovin an nui sei chawani zabia ka po chuan englain nge an lo in konfal ti po hriat lo hian an zinga nulalian bernen chuan thingfom chuan an local sang dai maya kap moya chuan sai le a thian nu tan chuan thing chu a fom ve a zabia ka te po chuan an fom zo thuaya an thian te po chu an ron fom pui ve ngala chutia hlim taka an om lai chuan an pia chuan sakhi aron huk data kap moya chuan zabia ka chu avamel zoka zabia ka chuan lu lo thingin kal atum lo ti a hretheya nulakianga han talvel chu ala kham lo ani nge yang thildang ati san le ta daya kap moya chuan asilai nen nge sa han pel chu achaka sakhi huk na lampan chuan arel bota a thiani te chuan an lo thlir zui vonga zabia ka te chuan an thinglak chu an chun zom zelin an thian te thing tur po chu an lo langa thuaya an thian pa lo nga pa in an thing phur tur te chu pai ko nga chuan an lo thon lok veka rin aya are reita ka wangin a hlo cham ani an ringa
nula ho zinga thuchunga vaibel apaktal talai chuan silairi chuan athipuzok maile kap moya kalta kha anpia korte akan hnu in sakhi thom omna lam chu apana a huk na mun nia a hriat lam chu thom dim takin apan pheizela mual chu arin aya alo pharawangin sakhi omla po chu arin ain alo hla a thom hriat tur a om tak lo awangin zondeu angai don ani ti chu a hria a tuibur hmuam da akal hnu chuan sakhi hnu chu a hmuta a chu thom dim takin a chui zui ta a apia chuan thil rirak khi a hria a sakhi ati tlanta ani a ring rum to a ti chuan sanu chu chui zerin apia thanvong kung hlim hnuaya chuan a lo ding wang chu a hmu a adu ai chuan a hla deuh hlekna a ati tlan mai a hlawa wangin uluk takin atin wanga a ngonga chuan a han kapa sakhi chu a zuang zoka nimbukara chuan a pil boba a zuan lu na lam chu pan thuain a silai mu chu a so thuaya kap mai tur chuan a in ring to ani a zuan lu na kiang a thlen chuan saki in na thel ara rik sat chu a hretheya a han en nak chuan a lo hlom reng maya a chalchang han chevel po rei ani lo kap moya chuan hrui a chata a ketonin a po bahlata a thiante omna lampan chuan a kalta a thianten an lo hmu chuan an lo lom thiam hle maya meiche ho phei chuan zon an rota mipa ho chu an nui maya zaluna chuan keiman kapu honge lal sachia pek kher hi angai lawania mikhual saka hi lal hian sachia alangai vak lawa in tu chuan in pethei thawa ma se pek lo poin apoi tivakin karing lo atia kap moya chuan kan pek lo chuan nuam kan tilawang aram wal chunga sakap kan nia a chan tur chu kan pek ngei a thaang atia nula ho chu masain zaluna chuan sakhi po balhat chungin azuya akap tu kap moya chuan azuya zabia ka chu anung bera akala an lo rei deuh aniang ni po avan lai zol dor to a chhun lai kot chua mi re hun lai vel taka chuan an ni ho chu lungdo a chuan cholin zaluna chuan sakhi hlado chu a han chama naupang dai tama an va bo hun lai chhun rol zonga an ho la hun si lo lai ania wangin naupang salu zon tur kot chua pana kalpo an tam lo hle kal an siam le don tran chi ati chuan tleirol thingpur holam chu chulaya chuan an ron chol ve a tleirol thingpur ron ho lungdo a ron chol pasari vel zet jinga chuan khuwa wang no te ni amoi tleirol mel thatak mai wanjing pui an ti chu atel ve a wanjing pui chuan mikhwal tlangwal no pan mel tak mai nulakianga thu a asira lungphuna silai tungzan mai chu a han hmu chuan khodang hoilek lo chuan alo en chuni in aphur a han phur le tur chu aril ruwa chu tlangwal chuak or chau chu a om ni ngei turani a han thodona a hnam vu chu a chiang lo ni ngei turani a titludon tamaya a aw thota a thian te chuan an phur le to hlom awangin an pui mai theisi lova atal buai kher mai kap moya chuan mundang mel sham tuma ama hnai ber tu tleirol mel thatak mai chu en lo sham tuma a in sum tang lai chuan a teri awangin lo thei lovin a mel zoka chu tleirol mel thatak chu a mel thatna soifia turin a thil ton le hria jinga chuan hante khin tur hi a shelava a phur tlu tur chu dom sak vatin nui chung hian inham vua hian adom chiang lo ani hi thla dul le deula karon siam sakang che atia chu nula mel thatak zak lutuk chu a senton maya a hlam a vua saknu chuan thataka phurin a thian te nen chuan an kal liam ta a an liam thlengin kap moya chuan a thlir zui renga
an liam chia lungda a omten an hmu lo china chuan vanjing pui zak lutuk chuan a thian te chu a sik nok maya chuti taka an thian nu lai le zak chu nidanga an hrengai lova mikhwal tlangwal mel thatak mai kha alo za hle ani ti an hre theita ani jingpui chuan atlangwal hmu kha aril ruwa a om renga voi khattal hmu le chu achak ani tute mikhwal tak ni angmo angai tuana tang chuan pai achak ngoya a hriat mi lo karin alo ngai tu le veng thina a thil ti po a sot lo kher mai ani ang tho hian kap moya po a tleirol hmu khan aril ru alu angang ani anga a thian te thil soipo a hrefu hlei thei meu lova naupang saluzon riham ham chu zuin apu kei aya te in lam chu apan ve a apu te in an thlen meu chuan apu makti le lom lutuk chuan aril ruwa kil tin fangin amit tui chu dan rual lovin alo farzung zung mayani sakhi chalmani se mi pasari zatin an in sembaka lal sachia an pe a thirdeng sa ero an pelo ma se naupang saluzon ho an sem diat boka voi khat me or chawin an in semani lai vok chope khun vela chuan kap moya chu apu te in lampanin asaka sa keng chuan akala apu te in hranga veng lam chu pan chuan a pheizela kongkoi a chuak deuh chia tia chuan vanjing pui chu atok thut maya vanjing pui la in alo be se ngam chi alo aruka alo mu chak em a han mu chi chu a en le ngam si lova an mit le mit in tong trek sok bak chu adak chuak ngam to lo simani kap moyan vanjing pui a han mu chi a mel en chian tuma a han thlek lai khan an mit le mit chu a in tong sak mai kha ani a vanjing pui hoi chuak ngam lo chu a in chui pal le hlau mai le a kat dota kap moya chuan lo domin vanjing pui nen chuan hnai fe hian an in mel le zoka hoi chuak ngam mang lo hian lom thu a han hril chuaka kap moya chuan ina kalfim khurdeu to lo o ti in a han fiam zuya vanjing pui chuan kanalove ti le tlanson aruala kap moya chuan vanjing pui chu a thlir zui vonga aliam tur chu aron hoilet le zoka a lo thlir rengani ti a hriat chuan a za bel cha le hle ani bung ni na a top ta